Awle, a hmasain ka thawnthu chhiar min lo ngaihthlak sak leh avangin lawmthu ka hrilh cheu a. Ka channel hi la subscribe lo in awm anih chuan khawngaih takin min lo subscribe sak ve theuh dawn nia. Tun tumah chuan Lalfanu tawng ngai miah lo Grace-i chanchin ngaihnawm tak mai ka lo sawi dawn a ni. Hmanlai hian Lal pakhat Sirenix Lalram ropui taka roreltu chu a awm a. A nupui nen chuan fanu hmeltha em em mai hi an nei a. Naute hming chu Grace-i a ni a. Lalpa chuan a fanu chu a duatin a hmangaih hle a ni. Nikhat chu Lal chuan a fanu hma hun tur chu hriat lawk a duh ta a. A fanu hma hun tur hrilh lawk tur chuan Fairy thil ti thei tak mai chu Lalin a leng turin a sawm ta a ni. Chu Fairy chuan a magic tiang chu naute lamah chuan a han vai a. Lalpa hnenah chuan, In naute hi a lo puitlin hunah chuan a hmelthain a fing em em dawn a. Heng lai ram velah hian amah anga hmeltha tumah an awm dawn lo a ni, tiin Fairy chuan a sawi ta a. Sawi hreh nei ni awm tak hian a thusawi lai chu a han chawl vang vang phawt a. Lalpa leh Lalnu chuan ngaihṭha lo tak hian thil dik lo a awm em ni an lo ti vat a. Fairy chuan a sawi zawm leh ta a. Mahse, in fanu chu a ṭawng ngai miah dawn lo va. Chumi avang chuan a nun a hlim lo hle dawn a ni. Mi tu emawin thu pathum tal a sawi tir theih chuan in fanu chuan hlimna tak tak a chhar ve thei chauh dawn a ni, tiin a sawi leh ta a ni. Fairy-in an fanu hma hun tur a sawi lawk dan avang chuan Lalnu leh Lalpa chu an lungngai hle a. Mahse an buaina chinfel dan tur chu an hre bawk si lo a ni. Kum tam tak a liam hnu chuan Lalfanu chu a lo puitling ve ta a, Fairy in a lo sawi lawk ang chiah khan Lalfanu chu a hmeltha in a fing hle a, amah anga hmeltha chu tumah an awm lo hial a ni. Amah erawh chu Fairy in a lo sawi lawk ang khan engmah a sawi ngai lo va, A nu leh pa pawh telin tuman an be tawng thei reng reng lo va ni. A ngawih reng avang chuan mite chuan a hming pawhin an ko ngai lo va, Lal fanu ngawi chawi an ti mai thin a ni. A fanu ngawi reng mai chuan Lalpa chu a ti lungngai em em a. Tichuan, Lal chuan thuchhuah a siam ta a. Mi tu pawh tar an ni emaw, an dinhmun chu eng ang pawh ni se, a fanu chu thumal pathum chauh pawh sawi tir theitu chuan Lal fanu chu nupui atan an nei ang tiin a ram chhung hmun hrang hrangah thu a thawn darh tir ta a ni. Mi chi hrang hrang te chu Lal inah chuang kalin Lal fanu chu tawng tir tumin an theih tawp an chhuah a. Mahse tuman Lal fanu chu vawi khat chauh tal pawh an tawng tir thei lo a ni. Hun a lo kal zel a, Lal fanu chu a lo hmeltha zual ta deuh deuh a. Lal fanu ngawi rengi tih a miten an kohna hming nen chuan a hmelthat zia chu ram pumah a thang chhuak a. Amah erawh chu Lal fanu leh a chanchin la hre ve ngai reng reng lo mi pakhat hi a awm a. A hming chu Elias-a a ni a, thingkit a ei zawng mi rethei tak a ni a. Lal in atanga hla tak, thingtlang khaw chengker takah chuan a cheng a ni. Amah chu mi tha tak a ni a, mahse a lan dan chu a mawl hmel hle a. Mite chuan mawl chhah tiin an ko fiam thin a ni. Amah erawh chu Elias-a chu a taimain a ngil nei hle a. Chumi vang chuan an khua mite chuan an ngaina em em thung a ni. Ni khat chu ni dang ang bawkin Elias-a chu ramhnuaiah thing la turin a kal a, hna te a thawh zawh hnu chuan a tui a hal ta hle a, tui in tur a zawng ta a ni. Nakinah chuan lui pakhat hi a hmu ta hlauh mai a, luiah chuan tui in tuma a han kun ve leh chuan Tui chu a lo eng tle sep sep a, tuiah chuan Grace-i hlimthla chu a zuk hmu ta a ni. Lalfanu hmeltha lutuk a hmuh avang chuan Elias-a chuan engmah dang a ngaihtuah thei ta lo va, a thlir ngawih ngawih mai a, chutiang anga nula hmeltha chu vawikhat mah a la hmu ngai miah lo va ni. Chutia tuia Lalfanu hlimthla a lo thlir reng lai chuan putar pakhat hi a lo kal a. Elias-a hnenah chuan, Tlangval, eng ngei tih a? tiin a zawt a. Elias-a chuan, He luiah hian tui in tumin ka kal a, thawk leh khatah tui hi a lo eng tle sep sep mai a. Tuiah hian he nula hmeltha tak hlimthla hi a lo lang ta a ni. A mak ka ti tak zet a ni. A chhan i hre mial em ka pu? tiin putar chu a lo zawt ve leh a. Putar chuan Elias-a hnenah chuan, Tlangval, chhaw viau reng lo teh. He nula hi engtin nge hriat loh theih? Lal fanu ngawi chawi hi a ni a, Lalram pumpuia a chanchin hre lo an awm hleinem, a lo ti a. Elias-a chuan mak a ti hle a, putar hnenah chuan, Lal fanu ngawi chawi hi i ti elaw? Ani chu tu nge a ni a? A chanchin chu engvangin nge ka hriat ngawt ang? tiin a ngaihna hre lo takin putar chu a zawt leh ta a. Putar chuan, He Lalrama Lal fanu lar tak chanchin hi i lo la hre ve lo tak tak a maw? a ti a. Elias-a chuan, Aw ka pu, ka hre lo tak tak alawm, a lo ti ve leh a. Putar chuan, Aw le, a tha e, ka hrilh vek dawn che nia. Nitin hian he lui hi a lo eng tle sep sep thin a ni. A chhan chu Lal fanu hmelthatna chuan he lui hi a engkhalh thin alawm, a ti a. Elias-a chuan putar thusawi chu a ngaihven ta hle a. Lal fanu chanchin chu a hre chiang chak ta telh telh a. Putar hnenah chuan a zawt chik ta deuh deuh a. Ka pu, Lal fanu chu khawiah nge chen a? Engtin nge ka zawn hmuh thei ang? a ti a. Putar chuan, Lal fanu hming dik tak chu Grace-i a ni a, Sinerix Lal fanu neih chhun a ni a. A ngawi reng thin a. Chuvangin, mi tu pawhin thil pathum chauh pawh Lal fanu chu an sawi tir theih chuan Lalpa chuan a fanu chu a neih tir dawn a ni. Amaherawh chu Tuman Lal fanu chu an tawng tir thei lo a ni, a ti ta a. Elias-a chuan, A ni tak tak a maw? A mak hle mai, min hrilh avangin ka lawm lutuk e, ka pu, a ti a. Tichuan, Elias-a chu Lal fanu ngaihtuah reng chung chuan a haw ta a ni. Chuta tang chuan Lal fanu chu Elias-a mitthla ah chuan a cham reng mai a. Nileng zankhuain a ngaihtuah ngut ngut reng mai a ni. Vawi khat chauh tal pawh Lal fanu chu hmuh a chak hle a. Chuvangin Elias-a chuan Lalin a kal mai chu a tum ta a ni. Tichuan Lal fanu hmu tur chuan Elias-a chuan a in chu a chhuahsan ta a. Hun eng emaw chen a kal hnu chuan ramngaw zau tak tak te, lui lian tak tak te leh tlang sang tak tak te pawh a kal tlang zel a. Rei tak a kal hnu chuan Khawpui chu a thleng ta a ni. Khawpui a thlen ve leh chuan Lal fanu chungchanga hriat tur tul ang ang te chu mite chu a zawn nghal thuai thuai a. Kalkawnga a thang rei em avang chuan a bal tawh hle a, mite chuan an lo en hrek hrek hlawm mai a ni. Nakinah chuan mi pakhatin vaki a zuar lai hi a va hmu a. Chu vaki khawngaihthlak tak mai chuan a champuina dil ni awm tak hian Elias-a chu a lo melh reng mai a. Elias-a chuan vaki chu a khawngaih ta hle a, a zuartu hnenah chuan lei a dil ta a. Vaki zuartu chuan, A man atan hian rangkachak pawisa pakhat ka chhiar a. A aia tlawm chuan ka phal miah lo a nia, a lo ti a. Elias-a chuan a kawr leh kekawr ipte ah te chuan pawisa chu a han zawng kual a, vanneih thlak takin rangkachak pawisa pakhat chu a lo la nei hlauh mai a, vaki zuartu hnenah chuan a pe ta a ni. Tichuan, vaki chu a la a, a bawm atang chuan a chhuah a, a darah a chuan tir a, vaki zuartu hnenah chuan, Lal fanu ngawi chawi hmuh ka duh a, Lal in kalna kawng min hrilh thei em? a ti a. Vaki zuartu chuan, Hemi kawng hi zawh zel la, Lal in chu i va hmu mai ang. Mahse tum chhin lo law law la ka duhpui zawk che ni. A chhan chu Dawithiamin Lal fanu chu a dawi a, chuvangin tuman an ti tawng thei lo a ni. Keimah ngei pawh hian ka tum ve chhin tawh a, Tawngtir tumin thil engkim ka ti a, mahse thil pakhat chauh pawh ka sawitir thei lo a ni, a ti a. A thurawn avanga vaki zuartu chu lawmthu a hrilh zawh hnuin Elias-a chu lal in lam pan chuan a kal ta a ni. Engtin nge thil pathum chu ka sawitir thei ang aw? tiin Elias-a chu a tawng chhuak a. Vaki chuan, Chungte chu thil har a ni hleinem, a lo ti vat a. Elias-a chu vaki tawng a hriat chuan mak a ti hle a. I tawng thei elaw? a ti a. Vaki chuan, Aw, ka tawng thei alawm. Bianca ka ni a, min chhanhim avang khan i chungah hian ka lawm hle a ni. Chuvangin ka tanpui ve ang che, a ti a. Elias-a chuan, Lal fanu ngawi chawi hmuh ka tum a. Mahse, engtin nge thil pathum chu ka sawi tir thei ang? Ka hre si lo a ni, a ti a. Vaki chuan, Lungngai mah ta che, i rualin Lal fanu hmu tur chuan ka lo kal ve ang a. Lal fanu chu thil pathum sawi tir dan chu ka hria lawm, a ti a. Tichuan, a vaki nen chuan Lal in lam pan chuan an kal ta zel a ni. Rei lo te hnuah chuan Lal in chu an thleng ta a. Kalkawnga hun rei tak a hman tawh avang chuan Eliasa chu a balin a rimtui tawh lo hle a. Lalin Eliasa a lo hmuh chuan amahah chuan beiseina a lo nei sang lo hle a. Mifing tak tak te pawn ka fanu hi an tawngtir thei si lo va. He mi mawl tak hian engtin nge ka fanu hi a tawngtir theih teh lul ang ni? a lo ti a. Lalnu chuan, Mahse helai hmun hi a lo thleng ve tawh tawh a, han tum chhin ve reng reng rawh se a lo ti ve thung a. Tichuan, Eliasa chu Lal fanu a biak chu an rem tihsak ta a ni. Eliasa chuan Lal fanu Grace-i a hmuh chuan a thinphu te chu a lo rang nasa em em mai a. A tak ngeia a hmuh theih avang chuan a lawm hle bawk a ni. Eliasa chuan Lal fanu chu a pe tan ta a. Lal fanu, i tha em? Eliasa ka nia, kut hnathawktu mi rethei ka ni a. Hei hi ka vaki a nih hi, tiin Lal fanu hnenah chuan a inhmel hriat tir zung zung a. Vaki chuan, Ni e, kei hi Bianca ka ni e, i tha em Lal fanu? a lo ti ve bawk a. Eliasa leh a vaki chu Lalnu leh Lalpa chuan an lawm ta hle mai a. Amaherawh chu Lal fanu Grace-i erawh chu a la ngawi hmak reng mai a ni. Vaki chuan Eliasa hnenah chuan, Hotupa, Ka ril a ṭam tawh lutuk a nia, kan pahnih hian kan ei tur i siam dun teh ang, a lo ti chung chung a. Eliasa chuan, I hawihhawm lo em mai, Lalnu leh Lalpa ti hmaah kan ding mek tih hi i theihnghilh em ni? Mahse i ril ṭam viau a nih si chuan an phalna ka dil anga a ni mai alawm, a ti a. Lal hnenah chuan, Lalber, zinkawng thui tak kan rawn zawh zo chiah a, Kan ril a ṭam tawh tak zet a ni. Chuvangin, khawngaih takin eitur siamna tur bel leh thlai tlem a zawng min pe thei ang em? tiin Lalpa khawngaihna chu a ngen a. An thil dil avang chuan Lalnu leh Lalpa chuan mak an ti hle a, mahse Eliasa ngenna chu an rem tihsak ta a ni. Tichuan, Eliasa chuan meichhemna tur buhpawl tam vak lo leh Thuk atana hman tur lung a la a, eitur chu a siam tan ta a ni. Vaki chuan tih dan tur te chu a lo hrilh zung zung a, Thlai te kha silfai hmasa la, belah khan dah lut la, tui i leih leh ang a, tichuan bel chu i chhinpui dawn nia, a lo ti a. Eliasa chuan, Awle, awle, a tha e, a ti a. Vaki chuan, Lung kha leiah dah la, a chungah bel kha i chhuang dawn nia, a ti leh a. Eliasa chuan, Lung chu engzan nge ka dah ang? a lo ti ve leh a. Vaki chuan, Kan pahnih chauhin kan ni tho a, lung pahnih chu a tawk thei mai ang, a lo ti cham et a. An thusawi chu Grace-i chuan a lo ngaithla reng a. An remhriat loh dun em avang chuan a lo mang ang hle a. An va han mawl dun tak em? tiin a lo ngaihtuah a. Vakiin a sawi ang chuan Eliasa chuan bel chhuahna tur chuan lung pahnih chu a dah ta a ni. Mahse bel chu a nghet thei ta reng reng lo mai a. A bu lui lui a, leiah a tla ta nge nge a, tui te chu a bun chhuak ta vek mai a ni. Eliasa chuan, Enge dik lo awm le? Ni dangah pawh ka ti fo thin si a, a mak hle mai. Tui dang ka va la leh mai ange, a ti a. Bel chu a chawi a, a tui lak tum chu Lalfanu hmaah chuan a vei a vei mai a. Elias a rem hriat loh lutuk avang chuan Grace-i chu a lo hah vek tawh a, a tawpah chuan a insum thei ta lo va, a tawng chhuak ta a ni. In va mawl tehlul em? Lung pahnih chauh in dah te chuan a inbuk tawk thei lo va, bel kha a buk a buk reng dawn asin. Tiin Lalfanu chu a vawikhatna atan a lo tawng chhuak ve ta hlawl mai a ni. A tawng zawh ve leh chuan a hmai khuhna pawn ber chu amahin a lo tla thla a. Lalnu leh Lalpa chuan an fanu tawng chu an hriat chuan mak an tiin an lawm em em mai a ni. Lal fanu in tih dan tur a hrilh ve leh chuan Vaki chuan, Chutiang chu a nih dan tur a ni tak ang a, a lo ti ve vat a. Eliasa chuan Lal fanu sawi ang chuan lung pakhat a dah belh a, bel chu a chhuang leh ta a. Bel chu a inchhuang rem ta thlap mai a ni. Vaki chuan, Hotupa, mei chu chhem tawh ila, buhpawl kha keng kang la, hliau alh rawh le, a ti a. Vaki sawi ang chuan Eliasa chuan buhpawl chu a keng kang a. Nawh alh chu a nawt a, mahse buhpawl chu a tla thla zel mai a, a tial thei ta reng reng lo mai a ni. Eliasa chu a beidawng hle a, a mak hle mai. Engvangin nge buhpawl hi a alh thei miah lo mai le? Ni dangah pawh ka ti fo tawh thin si a, tiin a ngaihna hre lo ni awm tak hian a sawi a. Vaki chuan, Lalina buhpawl te hi chu an danglam bik ang a, an al theih ve lo aniang a, a lo ti ve leh a. Elias-a chuan a tih dan ngai chuan buhpawl chu tih alh tumin a bei leh a. Grace-i chuan a lo en reng mai a. Elias-a remhriat loh lutuk avang chuan a lo thaw pik hle a. Mahse engah mah ngaih loh chu a tum lui tlat reng a. Elias-a zei loh lutuk avang pawh chuan a nuih chu za hle mahse nui lo turin a insum chang chang a. A tawpah chuan a insum leh thei ta lova, a lo tawng chhuak leh ta a ni. Grace-i chuan, In va han rem hre lo tak em? Buhpawl kha leiah dah phawt ta che. I ken tlat te chuan engtin nge i ti alh thei ang? tiin a vawi hnihna atan a tawng chhuak leh ta a ni. Chutia a tawng zawh ve leh chuan a hmai tuamna pawn ber dawttu chu a lo tla thla leh a. An fanu a vawi hnihna atan a tawng leh tak avang chuan Lalnu leh Lalpa chu an lawm em em mai a ni. Lalfanu Grace-i sawi ang chuan Elias-a chuan buhpawl chu leiah a dah sa a, nu alh chuan a nawt alh ta a ni. Elias-a chuan, A va lawmawm em? Tih hi chuan a dik ta chiah mai, a ti a, mei a chhem alh thei avang chuan a lawm hle a ni. A tawng chhuah avang chuan Lalfanu Grace-i chuan pawi a ti hle a, Eng thil nge maw ka tih tak hi le? Vawiinah hian vawi hnih ngawt ka tawng chhuak tawh a ni. Tunah chuan eng thil mah ka sawi tawh lovang, tiin a ngaihtuah a. Rei lo te ah chuan an thil chhum chu a hmin ta a. Vaki chuan a i chak tawh hle a. Hotupa min eitir tawh rawh, a lo ti sek a. Elias-a chuan, Aw le, a tha e, i ei dawn lutuk alawm. A hmasain i ei tur dahna tur hian thleng va la phawt ta che, a ti a. Vaki chu rang takin a kal thuai a. An thil eina tur chuan bottle sei tak leh kaw zim tak mai hi a rawn la a. Elias-a hnenah chuan, He bottle ah hian ka ei tur chu min dahsak rawh le, a ti a. Elias-a chuan bottle ah chuan ei tur chu a chhung lut ta a. Mahse bottle kua chu a zim em avang leh Bel chu a len em si avang chuan eitur chu a pawnah a bu zo ta vek mai a. Chu veleh chuan Vaki chuan, I va mawl tak em Elias, eitur kha a chhungah khan thun ta che, i ti bo zo vek alawm, a lo ti a. Elias-a chuan, Aw le, ka tih palh a ni, a dang ka chhum leh mai dawn nia, a ti a. Bel chuan tui dang a va la leh a, eitur chu a chhum tha leh ta a ni. An eitur chhum chu a hmin leh hnu chuan Elias-a chuan bottle ah chuan a chhung leh ta a, a hma ang bawkin eitur chu a bu zo leh ta vek mai a ni. Elias-a chuan a dang siam a tum leh a, tui la turin a kal leh ta a, Lalfanu chu a lo thinrim leh ṭun tawh mai a, an zei loh lutuk avang chuan a lo tawt up up mai a ni. Nakinah chuan a insum leh thei ta lo va. Elias-a hnenah chuan, Mi rem hre lo pa, a thun awlsam nan bottle kuah khan kak dah ta che u, tichuan awlsam takin in thun thei mai dawn alawm, tiin a vawi thum nan a lo tawng chhuak leh ta a ni. Lal fanu chu a tawng zawh ve leh chuan a hmai tuamna la awm chhun chu a tla thla leh ta a, a vawi khatna atan a hmeltha tak mai chu chiang takin a lo lang ta a ni. Lal fanu chuan a awmdan chu mak a ti hle a, a zah avangin a hmai te chu a sen awm awm a, a vawi thumna atan a tawng zo leh chiah tih chu a hria a, a chunga thil thleng chu mak a ti tak zet a ni. An fanu in thil pathum lai mai a sawi tak avang chuan Lalnu leh Lalpa chu an lawm em em a, kum 20 chhunga a vawi khatna atan An fanu chuan thil pathum lai a sawi ve ta a ni. Vaki pawh chu a lawm ve hle a, Elias-a hnenah chuan, Kan ti thei ta e, hotupa, kan hlawhtling e, a ti a, a hlim ve em em mai a ni. Elias-a chuan Lal fanu hnenah chuan, I lo tawng chhuah theih nan Vaki nen hian ruahmanna kan siam a. Thinrim tak leh rilru tawt taka siam che a, tawng chhuah tir che kha kan tum a ni. Kan thil tih avang khan min ngaidam dawn nia Lalfanu, a ti ta a. Lalfanu chuan, A lo ni maw? Inrem hre hle mai. I vaki kha a fing tak zet a ni. Thil pathum chu min sawi tir ta bawk a, pasal atan chuan ka nei ang che, a ti a. Lalfanu thusawi avang chuan Elias-a leh vaki chu an hlim dun ta em em mai a ni. A tawpah chuan Lal fanu chu dawiin a phuarna laka ta chu a lo zalen ve ta a, a kawppui tur mi mi tha tak Elias-a chu a tawng ta bawk a ni. Tichuan, Elias-a leh Lal fanu chu an innei ta a, chuta tang chuan Grace-i chu a tawng ve char char tawh a. An nupa chuan hlim takin an awm ta zel a ni. Awle, kan thawnthu ngaihthlak tak atang khan midang tana thil tha tih hlawk zia kan hre theuh awm e. Elias-a kha mingil nei tak a nih avangin vaki kha a tanpui a. A mamawh hunah khan vaki kha a lo tangkai ve leh em em mai a ni. Rilru tha tak pu chunga midangte tanpui hi Pathian duhzawng tak a ni a. Kan thil tih chu tuman min hmu lo mah se, Pathianin a lo hre kar thin a. Chuvangin, malsawmna dawn let lehna a ni a. Pathian thu chuan, Mi khawngaih thei tak te chu an eng a thawl e, khawngaih an la hlawh dawn si a, tiin min hrilh a ni. Amah erawh chu, a let leh beisei rana thil kan ti thin a nih erawh chuan, chu chu Pathian duhzawng a ni tawh miah lo va, kan chungah Pathian a lawm dawn chuang miah lo a ni. Pathian thu vekin, I kut ding lamin a tih chu i kut vei lamin hre suh se, tiin Bible-ah min hrilh a ni. Keini chu naupang fel tak, Pathianin a duh anga midangte hmangaih thintu nih kan tum theuh dawn nia.